tuna kan ngai thak tur hi thil thleng tak tak makbok si ania amak dan hi a oi omlau hial zo kani kumsang kha zakwa somkwa ni puilai ania chaina ram thingtlang kho pakhat pingyang khwa cheng nu pakhat chuan inatifaya chutia inatifai mal lai chuan afa phir kumthuma upa me chhenau pangpahni te chu anron chap chhuaka chap ngai mi alawan nia wang chuan makati deu kumthum mi chu chap rual le kan nia an chap fauchin ma se afanu te hi chu an chap ngai mi alawa meng chen po an beng cheng ngai lo in fiam po an in fiam ngai me ulawa ngoi hle mut mai te hi nuam an ti a kumthum mi ni to ma se chong po an la chong lo shim ani chutiang ania wang chuan nu ber chuan an chap chu makati dewa man mo takin a chan ngai ven tur chuan afanu te omna lam zu apan ngal rilunat mel tak hian an lo chapa an nu chuan pum kangin a thlem mola tluswal le enge mo po an ni lem lawa an nu in awa mu po hian thatakin an lo mu fel thana lungai na enge mo tak nei an ang an chapan ban nu chuan mu thattir le ina kalsan vele maya engkim chu apa ngai le vek nikha chu anna tho lai thawin afanu te mu na pin dan zona ave lai chuan afanu te thom chuan ati ding chot mai an beng chenge mo an chapo anilawa an chong ani makati mema an voi khat chong na ni awangin alom em boka valu a wachon chai vela du a ma se alu chuan a fa te chong chu ati buayanga an chong du to lawang ti a hlawa wangin nui ver chung chuan angai tharu a ma se chutia afa te chonga ngai thaka athu hriat chu a oi theilo chong thei chan tir chu omze nei lovin an riat noi vel mai thina ni ngaya ma se he me chenau pang te hi chu an ni mi alo riat noi mai an ni lawa muk takte in an ti du na ni chu an chong kam chuak le an ti chu puitling ang chia an nia chong fia lo pon nei lo an nu chuan angai tharu zela makati tul afate kumthum mi lek puitling ang chia an ti po chu amak to te reng nen an ti thu pui phei chuan a chong le zwala an hriat om po ni lo thil an soi ani chu khodang daya mi cheng te le mana thil thleng to chung chang vel chuan soya chu khwa chuan an lakal ngai hau lawa hriat po an nei lawa ami cheng te po an shelo ti an nu chuan a chiang si chongkam khat po la chak chuak ngai lo no te pahni puitling ang chia chen an ti tia an la hriat ngai lo khovela thil thleng chung chang an soi mela an nu tan chau lo po thil mak tak chu ani makati vel chungin an thil soi chu a she thiama eng thil nge thleng ti chu an nu chuan a she chiang hle pingyang khwa cheng an ni kan ti to kha pingyang khwa hian thuruk mak tak mai aneya in sang sari vel don an ni ve a achunga cheng te zong deuh tho chuan rap thak taka thita te pianon lena an ni thu an soi ma umaya piangnon ve lo te po in an oi min makani piangnon le nia in soi te hian kanun masalama ichung ten ka poisa an ba ti in poisa te hian in ching le pop china an in pelo ngam ngai lo ka pian masak na a ichung ten ka poyan soi ti te nan in khinga piangnon le na chu thil pa ngai angin an ngaya piangnon nia in soi te le piangnon ve lo te in kara hian buaina a om fawa chu pum pel sham an tum chin pian masak na a ramsa anga piang mishinga piangnon le ta nia in soi te anom china piangnon le te poi soi hi an hlau em chin entirnan vok pakhat hi sasat tuina talawangin a thia mishing angina ron piangnon le a kha ama tal tu sasat tu hne na khan ka pian masak na min tal ti in wa chwa chalta se inzana lantirnan sasat tu chana sumdon na kha akhar mak chin pingyanga cheng ani awangin phirtenu po hian afa te thu soi chu a she thiam ngala mithi to tharau piangnon le an ni chu aring ngalani an khwa cheng zong ne na chuan afa te piangnon le an ni thu chu a soi dar ta chiama an pian masak na a an chung te chu khoya emo an khwa emo kho chenom vela emo chuan an la om ve a be se ya an la dam ve ani chuan an chung te nen in mule se adu ani afate piangnon le an ni thu a soidara changa karpolia ma chuan
nupa hi an ina chuan an ron chuang lut lol maya a hriat ngai an ni lo mase in chunga an ron lu chia chuan naute pakhat zok chuan a pian hmasakna anu le pate an ni ti alo shengala anu le apa an ni thu chu midang hena chuan a soi thei ngal maktak main kumthum mi lek me chenau pang chuan an pian hmasakna chanchin chu soin an pian hmasakna chuan a phir puinen hian u nau ni lovin chian thaber an ni thina arwalin an inti hlum dun ani an inti hlum atanga thakhat nuwa phirangin an piang nona an nun masa an chanchin te an thi chan te an kho chanchin te an hun manda an te asoya maktak main anu le pa te chuan thudik vekani thu an soya engkim chu an shadik vekani an pian nun nanu le pa te hna chuan an ngoi reng chan chu an pian nun le na chu thupan du wang ni an soya mudan du em chan po kha anun masalama an hun mandan manga an mu chin wang alo ni a pian nun le na ring lo mi poin tun thleng hian he me cheno pang pahnih hian engtinia chian dun thita te nun kha an hriat thei ti shilfia na an nei bik lawa an piang nun le tak tak ti oi bak ti thei an nei lo tun thlengin pingyang khwa a hian piang nun le nia in soite an la om zia ngati nge he khwa kher kher hian an pian nun tu mai na chanan shelo ani adot lea kan ngai thak tur phe hi chu thil oi har salu tuk tak mai ani a mase atopa a thon thu hi a in hair thok don ti kan soilo gange kan thil hian ngai zen lawani dona uluk takini law ngai thadona nia kumsang khat zariat somriat pathum dai to thil thengani a tlai khat chu nu pakhat sara chuan Eagle Creek Arizona a an farm chu atifaya heti lai hian alai zon nu Elizabeth chuan luitui choi tumin bucket ne na chuak boka he farmhouse a hian an chung kwa te ve nen an cheng hawa heti hun lai hian chen hau hi an la wara thilpa ngai lo ni shan lo an pasal te chu beram ve le ram na tho chu an ni tin hun man dan ani a an nu puite Elizabeth le Sara chuan in lam le an fa te an enkol thunga ni Sara chuan inti fai mol pa chuan no pang te chu a en zeu renga chuti lai tak chuan pona an ui thlun te chu an ron bau twara an ui te chu ui beng cheng lem lo tak an nia wangin Sara chuan makati deu an fa te chu pon chuak lo tura shilin ama chu ui ngai ventur chuan atlan chuaka a han hoi kwal vela a hmu phaka chuan thil danglam engwak ma hmulo anin malama chuan tlang pong kho hoi dal tok che hian a oma anui te chuan chulam chu an hoi veka an laba uvak vak bok an hoi kwal vel thina mu anei mangsilo ma se uinan ba uvak vak na lama en ve reng la chuan ram samak le lian em mai hi tlanga chuan aron chuang chuak hlola an lampan chuan a chhuk zong in aron kal ram sake palinei mulsen vekania pian mu malbo anei lo achunga chuan papakhata chuanga chupo mishing pa ngai ani lo a mel chu a che a akare azau boka mitpo nei lo Sara chuan makti takina en ringota ram sa chunga chuang pa mel che tak chuan aron nui chen tho zui ram hwaya ni don hi ti in chunga chuan man mo takina tlan luta kongka chu kalin chair mang chuan a dau ngala no pang pali te chu akwa khom ngal pathian hena chana chong chai mola chuti lai tak chuan pon lama changin mishing che twar thom chu sia a alai zon nu chu tui choi turin pon lama ala om ti a she chuak ve cha chu che thom chu a una nu che thom nge ani ti sia a mase a hlau lu tuka no pang te ven himan ngai boxi pona chuak lo chuan no pang te chu akwa nget sawa a una nu himnan chuan a chong chai mol ringot mai ani darkar aliama alai zon nu thom po chu a shele to mi alawa ina chuan aron holo boka Sara chuan pona chua a alai zon nu wangai ven chu adu a mase pona chuan ramsa hlau om tak kha ala omaring boxi no pang hau kalsana du boxi lawa wang chuan a chuak theilo chutia mang ang taka om lai chuan kongkabula pen thoma sha a kongka chu tu emo chuan ron hona tum
Sara chuan ramhuai te kha an ni ringin ramhuai ti na che vak vaka naupang te po chu an che na sa mase chu ta chuan a osha chan tak chuan a ron awa a pasal le a unaw nu Elizabeth ti pasal te chu an ni Sara chu a tho huaya kongka chu wa hongin thil then dan chu chap chungin a soimol mola Elizabeth chu alola holawa achunga engthil nge thleng a hriat lo thua soi chuan an mang ang hle a Sarai thu soi chu maktin oi che alo ma se Elizabeth ber chu ala miao si lawa maktiri rutak chung chuan Elizabeth zong tur chuan khonwar le silai te kengin an chuak ta ani lui omna lam chu an pana Elizabeth chu an au pa reng boka chana an dong theilo lui chuan thleng tange nge a Elizabeth po chu an muta bok khup zong chuan a lo muwa thisenina chia pia nuai bok alo thi to a pasal chuan lung cheta kapan nai na buai puya Sarai pasal chu kholama tlan ho ngalin khomi te a hria tira a thina chu chui chiang turin an khoshwai tu te chu an kawa ruang bulvela chuan nia kan hmunuala sakorina chil lumani te an ring rum ruma mase kehnia kan han enfia chuan sakor kehniak tur chuan alian ma dewa corner chuan Sarai chu an han bechina Sarai chuan a thil mu zong zong le thil thlendan zong zong chu a soita veka Elizabeth po chu ramhuai tha ani nge arin thu chu a soi corner chuan Elizabeth chu ramsalian taka wanga thi ani ti chu aringa mase Sarai thu soi chu a oi fum fe che alo chu wang chuan Elizabeth thi chan po chu a thi chan shat lo ti in to pan khar taringota mase hian ramhuai hlo chan chin chu ala ti top chuang lo reilawa ramhuai hlo le aram sa hlo chuan na chan chin chu khochunga chuan a thang thuaya an pahnih khai khom chuan ramhuai sen ti in an soyani a chen chuan fiam thuang mai nan ngaya thil tak lo an phua chop nia ngai po an tam mase Elizabeth thi achanga kum enge moza chung chu heram huai mu nia in soi hi anom ta fawa an muzing tula amak tul bok kemper chen kha chuan Arizona ram hnuaya an mu fawa zanlaya an puan in bula an lokala an puan in an ron hai vak chin ni nan soi cowboy pakhat chuan nai taka a mu thu a soi boka mase engtin matilavina kalson vele mayani hetiang thil thleng hi soya tamta maya Elizabeth thi achanga kumsom don aliam hnuat tlai kha chu lo nei tu pakhat hi atuk vera changina dak chhuaka a ina changa hlavak lawa chuan ramhuai sen anti chu alo ding reng maya a chanchin alo she hne hle lui to a mu thut po dan tur po alo shevek to a chu silaya ka ani asilai chu ala chuak soka ramhuai sen chu tin wangin akap ta a ramhuai sen chu leya atloa chu vele lo nei tu chu manmo takin atlan chuaka ramhuai sen an ti chu eng ang chiange ani hria tum chuan a pan hnaya ramhuai sen ti an soi luai chu adik lawani ti a fin fiat ta ani ramhuai sen an ti chu ramhuai swal thil siam hlo tak chunga chuang lama lo ni lawa mana kha chuan hetiang ramsa hi an la mungai lawa tunlaya chuan enge ani kan shevek thung mulsen nei hong sei le nung pong tak sabeng tung le ka lo nia mase ati hlau ber tu le red ghost ti alo pian na chan chu anunga chuang chu ani Sarain sabeng tung chunga chuang a mu khan mishing emo atia mase a han enchian khan mida nei to lawa a mela che bokani kha mishing ni lavin ramhuai ani aringa mase he sabeng tung chunga chuang hi mishing nge ani a ramsa hlo chunga chuang a mu chu mishing thi to choi che chan me ka lo ni a choi me ka wangin a mel le amit vela vun le ti te chu a choi chana chu chuan ramhuai angin alantira hepa hi tunge ania enge thi chan ti ve chu hriat ani thei to lawa hriat thei zong chu he sabeng tung chunga hian a chuanga a thia tlalavin arwang chu a chuang chhun zum renga kum enge moza chung chu he sabeng tung hi wak vai kwalin
ruang chu a phur kwal char lo ni a sabeng tunga ni ti she to ma se tun thleng hian Arizona a chuan ramhuai sen hi urban legend changin an la in shil chhawng char thawani ole tun chu matan chuan khati zong kha ni le ri phota abula changa top thleng min la ngai thlak saka wangin kalom em a ka video te ingai na zong ania ka channel hi min lo la subscribe sak lo ani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve don nia